Hey voin nia voin Sunday ni som le pathum hiam amsirda all Mizoram Simen zuar sia somte lengpui airport tube chimta kha zu enin kan zukal ve a andot man vel quality zu enin kan han kal ve a para hian chona dikang 23 mm tura khan 18 mm le 17.8 an manga Rothi company me pani an manga Gcon le Trisakti Durgapur an manga SMS Durgapur nen company pathum an manga ni chu chuan 16 mm tura hianin 14.8 mm chau ania 8 mm tura hian 7.8 mm ani an man ni chu wang chuanin an rot man hi asai sakling lo na sa ema hei hi tuna po hianin Mizoram Sarkar puina ro size ping lo hi dora zuar to lo turin le athal to lo turin dor zuar tu te po Sarkar ang pon min ngen to ma se helam panga hian hetiang hen ro size ping lo hi keima ni kum kho ro tur ti to mayang an siam na hian ro size ping lo hian lo la mang le char cha thau sia amuna nge hei enin kan sukala airport hill te ni wangin rothi primary brand vel mang vek turin kan lo nga ya ma se kan ngai ang lo ni mi lo he primary brand kan tia chuanin hetiang jindal pan tata Tiscon te JSW te heng tiang ho hi mang tura kan lo be se lain ma se he chung tiang mang lo chuanin Durgapur product ka po road size kling lo diameter kling lo tun la ya Sarkar na dora po zuar to lo tura minti nikum December thaplan an check vak to quality control lampangin tun thleng hian tuna hen ro size leilut lo turin la chalut lo turin kan ti line hei ro size sing lo hiran lo manga simen ai ro chun dalmia Mizoram Simen lo lu ta thaber ta jinga mi dalmia simen an manga hei